Vawiin hi September ni ruk inrinni a ni a, tuna kan inhmuhkhawmna hi Pu Lalchungnunga in Chaltlang Tatkhawng veng a ni a. Vawiin inhmuhkhawm te hi kan sawi thliah thliang a, a hmasa berin heta ka ve lama mi kawr var ha hi Pu Lalchungnunga, Central Treasury Officer a ni a. Chuan heta ka ding lama mi hi Pu Vaninmawia, Treasury Officer Runbung a ni a. Chuan heta mi hi Pu Lianchhawna, Pu Chhawn hming bulah khan dah a ni Ar te rawh, aw Pu Ar Lianchhawna, Phawngpui Treasury Officer a ni a. Inkhata mi kha Pu Lalbiaktluanga, Treasury Officer lur area a ni a, kei hi Treasury Officer Dampa area ka ni a. Mak deuh mai leh vawiina ka inhmukhawm hian chhan pawimawh tak a nia tunah khan Sangtea ka tawngtaina in min hlan tawh a, kan lawm khawp mai a. Keini department hi Accounts and Treasury Office Department tih a ni a. Accounts and Treasury Department tih kan ni a, Accounts Department a awm ho hi vanduai thlak takin chatuan ram an pan tawh hlawm a. Keini Treasury bik ho hi Central Treasury Officer Pu Lalchungnung kan hotupa hovin kan la dam kim vek mai a, kan ngaihtuah let a kan lawm em em mai a, kan that leh kan fel bik vang chu ni hauh lovang. Mahse Pathian kawngna leh malsawmna kan dawng a. Hmanah hianin kan hotupa la dam lai ngei hianin chaw inkhawm pawh ni loin thingpui inkhawm ang kan tia kan rawt thut mai a, chu chu vawiin kan intihkhawm chhan hi a ni a. Keimahni hna kan city ho ina hna thawk turin min tih ho hi rinawm takin kan thawk a, kan sum leh pai kawl te hi keimahni ta tlukin a kan vawng fimkhur a, kan vawng thianghlim a ni. Chuvangin vawiinah hian kan lawm em em a, Pathian hian a lawm thu sawi khawmin kan lo kal a ni ber mai a. Tichuan heta mi hi kan pi ber pi Lalbiak dik hi kan founder president Pu Laldenga nupui a ni a. Vawiinah hianin ani pawh hmun dang chu ni se chuan a lo kal duh kher lovang. Mahse chu a naute hlim taka kan awm khawm hmel min hmuh a chak a, a lo kal ve a, a chungah pawh kan lawm khawp a ni. Tichuan tun bak hi chu department ang hi chuanin kan intikhawm thei tawh lo maithei Pathian thu tu ni se langin Vani thleng hianin keimahni Kohhran theuhah Pathian rawng pualin kan awm a, Kohhran upa te kan ni bawk a, chutiang chuan hun kan hmang a ni. Ram leh hnam tan kan ngaihtuahna zawng zawng, kan fina leh thiamna zawng zawng kan hlan tawh a, vun i thleng hian tul ang zelin kan la kal zel a ni tih kha kan hrilh duh a ni. Heng zawng zawng hi thil dang vang ni lovin Pathian khawngaihna leh Pathian malsawmna kan dawn vang chauh a ni tih kan hria kan lawm hle a, hei kan pi ber biaka nu Pi Dui hi bem ta tlanga bem ta rama kan awm lai atanga engkim mai thingpui lumtu chaw min siam sak tu chutiang khawpa fate min buaipuitu a ni a. A chungah hian kan lawm em em a ni tih pawh kan sawi duh a ni. Chutichuan kan hma lam hun zelah pawh kan inbe tlang ang a, kan chhiatni thatni zawng zawngah pawh kan inhrilh zel tawh dawn nia. Chuti vawiinah hianin he kan hun hman chhan hi tawi tein ram leh hnam tan kan thawhpui tena inhriat atan kan sawi duh a ni a. Tichuan tunah hianin kan ramin zalenna a sual kha I sawi duh em em kan nih chu zalenna sualin hun kan hmang a, kan that lai hun zawng zawng te kan hman zawh tawh hnuah kan haw hun leh kan chhuah hun a inrual loh avang maiin mi thenkhat ten zalenna pawh a sual ta lo anga thu sawi te ziak te an awm hi erawh chu a pawi khawp mai a, kha kha mahni intih mualphawn mai a lo ni reng mai si a, zalenna kan sual a, hun kan hmang a. Puladeng hoin kan chhuak a ni. Amaherawh chu ram mipuite duh danin remna kan rawn zawng a ni. Chu remna kai lo chu kan rawn rat ta a ni mai a. Chutih lai kara Zalenna pawh a sual tawh lo. Kan martar te pawh misual thi thi ta mai mai ang a, min chhuai rawh hi chu a pawi kan tih tawp khawp kha. Tumah ti tawh lo turin kan duhin kan ngen a. Zalenna kan sual a, kan zalenna sualna avangin kan martar a ni tih hi vun i thlengin kan hria a, kha chutiang chuanin hun kan hmang a ni. Chuvangin tumahin he kan zalenna sual hi sawi hnawm a, sawi mual pho a, intih hmingchhiat tum lovin tu pawh hi thatna lai, felna lai, fel tawk lohna lai kan nei vek ang, khang zawng zawng kha a a chhe lam te sirah hnawlin a tha lam te insawisak fo turin kan ngenin kan sawm zawk a ni e, ka lawm e. Hei vawiin nia U Ava kan hotupa kan minister ni thin hovin helaiah U Chunga te inah inhmuhkhawmna kan nei a, a sawi tawh ang khan ram tuaia ram leh hnam tana kan awm laia ih treasury a thawk ho an ni deuh ber a an lo insawm khawm a hei an ni ho phei hi chu an la dam kim vek mai a a lawmawm hle a tuna pu Ava sawi ang khan ih ram leh hnam tana kan thawhna hi mi tam tak ten hei Mizoramah ih a sual bawl mai mai buaina siam mai mai tih hi an tam ta hle a chutiang chuan mi rilru pawh hi tam tak chu an hneh a ni mahse vawiin nia hianin khami a awm ho te khan party hran hran a awm mahse a sawitu ni mahse langin nakinah chuan an ih an inngaihtuah pawi an la tih hi ka ring em em a ni. Zalenna kan sual te hi a ropui a, ih kan chhuan ber tur a ni tih te hi hre nawn leh se ka duh khawp mai a vawiin ni hei pawh a hmasa ang chiah khan hei hi kan theih hmel tawh remna kan neihna chhan te pawh hi Mizoram mipui zawng zawngin remna siam tura min duh vang a ni a, kan peih tawh loh vang leh ih chuti ang chu a ni lo va ih. Sorkar dang atang che pawhin ih han sawi tawh mai ila, China te Pakistan te pawhin min pui an tiam a ni, pawisa te silai te pawhin. Chutiang chuanin inhawhna tha tak pawh kan nei kan nei a ni. Ih zalenna pawh lo sual zel ila chu ti maiin ih kan kan ral dawn miah lo a ni tih hi Mizoram mipuite hian hre nawn leh se ka duh khawp mai a. Heng kan zalenna kan sual te kan tawrhna zawng zawng te hi sawi buang bar leh sawi chhiat nan min hmang a. Heng zawng zawng hi chu mipui te pawhin lo ngaihtuah nawn leh se tin ramhnuai a awm te ngei pawhin min sawi chhe vak vak a ni. Kan hotute phei chu an sawi chhe nasa em em a ni. Ih a mihring ina ih mi mal tak te pawhin tuna kan hruaitu ho te pawh hi an sawi sel nasa a ni. Chutiang chuan ni a hei hi chu keini ringtute tan chuan kan tih loh tawp tur a ni a, lo inngaihtuah nawn leh se ka duh hle a. Tin he inneitupa U Chunga hi ih kan pa te nen khan first cousin an ni a. Ih politics a a awm hma pawhin an kan in hi ih an a lo chenna ve a nia kan cheng ho thin a hetiang khanin kan awm thin a hei an ni nupa pawh ih an lo upa ve tawh a an beng te lo tha lo a duh ang tawkin kan inbe thei lo a mahse vawiinah kan inhmu thei hi a lo awm hle ka ti a tin vawiin a lo kal zawng zawng hei kan ram leh kan hnam tana theih tawp chu a zalenna sual a ih rethei taka lo awm inhuam te. Lo kal khawm tlem te pawh ni mah ilang kan han inhmu khawm te hi a lawmawm hle a, lawmthu Pathian hnenah sawi tur kan ni a, kan awmna theuhah kan kir leh dawn a, hetiang anga rilru nghet pu te hi an fak awm em em a ni tih hi kan sawi ve duh a ni e ka lo ne. Treasury ah khan Kan hun lai khan enkawl tur khan eng in ti a. Tichuan ka enkawl hmain Pu Lalnunmawia Naga sawrkhar Mizoa sawrkhar te kha va be turin min tir a. Tichuan Mizo sawrkhar be tur khan credential min ziak sak a. Chuan Bahdawla, Colonel Liandawla Pi Liandawla leh Bahchala kha eng chen la ngen kha Bahchala kha Chalthuama enga Chalthuama aw Chalthuama nen eh Darlawn tlangval pahnih nen Nagaram panin kan kal a rei fe kan kal hnuah Naga khawpui kan thleng phak lo a khua chhiat avangin Hetah Ukhrul-ah an general ho khan an lo kal a. Semekai thianah kan inhmet a, chute kan inbiaknaah chuan Pu Laldenga a kha Pu Lalnunmawia lehkha ziak kha kan entir chuan rocket launcher a duh thu a sawi a, rocket launcher leh sipai 80 an ralthuam nen khan ka rawn hawn phei kan rawn hawn phei pui a, chu chu phul lenah Pu Lal Pu Lalliana ho te khan min lo puak a, phul len atang khan an hruai ta a, kei chu Reiek panin ka kal ta a ni. Tichuan phul len atanga Pu Lal an hruai ramri an thleng a, ramri atang khan Rocket Launcher leh silai ni 80 ken kha an pe vek a, tichuan an ni ho chuan a thar Contingent thar an zuk la chhuak a, khitah ramri lamah an kal kual ta a. Chu chu rocket launcher kan neih dan a nia. Tin, Arakan atanga ka lo haw dah zelah ka lut ka luh hmain Indian Army khan kan be duh e min ti a, chuan Pu Lalni Thanga ADM a nih lai khan Durtlang ah min hruai chho a, Pu Lalni Thanga khan lehkha a ziak a, Not to be harassed tih kha a ziak a, sawi sak loh tur tiin ang e. Chuvang chuan huai tak khanin zam lo khan ka kal a, chuan Brigadier Watke nen khan kan inbe ta a, Brigadier Watke khan kei pawh ramhnuaia in awm hi ka dem lo, in hun lai hian kei awm ve ta ila kan dargram ve ang, mahse a tha lo tih ka hriat ve leh ka lo haw bawk a, independent hi a thei lo tih ka hriat ve leh ka lo haw bawk, nang pawh i lo haw ngai ti fu e, i lo haw hi tha i ti a ni lo em a ti a, ngawi teh Brigadier sahab. Thu tawp ka sawi ngam rih lo. Future ah nakin ah naupangin an la a conclusion chu an la siam dawn nia. Kan naupang lai chuan history kan zir a, kan history zir ah khan sap hovin min lo tih der nasa khawp mai a, sipawi mutiny kan zir thin a. India sipai hel. Mahse hei ka lo chhuak a, sipawi mutiny kha awm tawh reng reng lo. The first war of independence a lo ni ta daih mai a. The first war of independence a ni dawn tih reng reng kan hre lo. Kan zirlai chuan sap ho kha an duh ang an ziak a ni bawk a. India sipai kha sual kan ti em em a, an hel kha. Mahse tunah chuan The First War of Independence a lo ni ta reng mai a. Chuvangin kei ni pahnih karah hian mnf movement hi a sual a ni, a dik lo a ni tih hi a conclusion chu i siam lo ang. Future in la decide rawh se ka ti. Chu chu Brigadier Ruatke nena kan inthenna tichuan thingpui kan en dun a. Kan inthen ta a, zelah zan hnih ka riak ve a, tukah min rawn phawrh chhuak ta a, min rawn tlan chhuak ta a, chu chu ka lo haw ve chhan a ni a, tun thleng hian a nichin a ka sawi nel nual rambuai hma daih mnf kan movement awm tak tak hma a. Pu Denga hoa Pu Nunmawia nen Pakistan ve tura kan kal khat atang khan tun thleng hian mnf hi a dik lo tih ka la hre chhuak lo reng reng a, a dik a ni ang tih ka ring a, ka history a ka autobiography ka ziak ah pawh chu chu ka ziak tel a ni. Chu chu. Ka sawi duh tlangpui chu ni se la, tunah hian hei hman kumah Pu Van Enmawia inah chaw ei chaw kan ei khawm a, chutah chuan Pu Ke-au a nupuiin, E, hei Pathian zarah Treasury Officer ho in la dam kim te hi a van lawmawm em? Ramhnuaia in awm laiin sual in ti lo, in ei ru lo, pawisa in in ti bo lo tih a hriat. Corruption in ti lo a, Pathian in mal a sawm deuh in a ti a, ka lawm khawp a tel a kal a hre reng a tun thlengin hei Pu Awa Dampa Pu Vanenmawia Lur Run Pu Chhawna Phawngpui Pu Biaktluanga Lur tikhan Kan la dam kim daih. Pathianin tun hmaa kan rinawmna te leh sum leh paia kan hlemhlet lo zia te kha mal min sawm a, min la ti min la kan tir hrang hrang a nih hi ka tia. Ka rilruah ka tawngtai dah pawh hian ka ka sawi thin lawmawm ka ti a dam takin ka inah khan han inhmukhawm leh nghal te pi biak dikin min rawn ho thei hi a lawmawm em em a Kawngtea a lo tel bawk nen Sangtea a tir atanga tel ngar ngar tawp thleng a tel tiang Kan han inkhawm thei te a mak tak tak in ramhnuaia department hrang zawng zawng kha dap kim mai ila keini ang hi hmuh tur an awm ka ring lo. Account department ah chuan Pu Luaia a awm tawh lo a tiang khan awm lo ngawt tawh bawk a treasury bik kha kan la him em em mai hi a lawmawm a Pathianin mal min sawm a nih hi ka ti thin a. A lawmawm ka ti. Umm. Chu ka sawi duh tlangpui ni mai rawh se.